ngai thatu te le thler tu te zong zong in zawain che bai le vek ole tun tum kan video ve thong chuan case ngai nom le dangdai tak mai kan ngai thla in kan thler ho ve le dona video te abula changa atop thlengin min lo thler sakin min lo ngai thlak sak le chho don ya kumsang ni somni pathum ni puilai ni a district pakhata kho pakhat Almaty khuaa anti la changkang baklawa building pakhata chengde chon rimmak tak mai sia in an phun noi sap hloma atira chuan mi te chuan tui chepaina rim emo room chung vela zo te thi aum emo ani te chu an reng ma saphota nima sila churim chuan re lam apan hlei the reng lo churim chu in chong li na lo to bus driver nurlan chuma baya fa ina tanga lo chhuak ani a de chuan kar tam tak chung chu in kongka chu ain hon tol awangin le rimna tak a chwa reng awang chuan a then ama mi te chuan police te call ta rengotin chuta police te na kongka an ti chiat nuwa an han hon che chuan alo vot vur maya chu in chung an in fiazel na chuan kuma plastic le sarang manga tuam mammi ang tak maya tuam hlom me charwang chu lo mu rengin chu nu chu kumle chung je tu maina an hmu to ngai lo nurlan nupui egale nge kha alo ni rang maya he thil hi tu ti nge ni anga engwanga ti nge ani angle kumsang ni som pakokum ania swarvoski district a Almaty khuaa chuan fawang hun nuam tak mai lo tho in chu huna chuan building hlui to tak te a oma ahmalam pang ero chu moi ve viawin balcony ate po thomno te chu ain zardul maya in abul loka chuan me che pakhat chu lo thu in chanchin bu a chhiar pa chuan ni hoi che chu a thotna bul maya chuan in choboka chu building a chuan nurlan chuma baya kumsom nga pahni mi chu cheng ve bokin bus number somni pakwana khaltu ani nge a ani hi mi che fel tak mai ni in identify pe a zo te po hi ain ngai mi olo chu mai ba ka a uniform te po chu fai taka hareng thein ni tinin an tholai chu a thok mol thina lailama a ho hun taka hole thinin eitur be khatun kengin ina chuan a ho thinia sia thin ania ma se thian ani lo mai ni lovin mi khwale inleng tak ngel po ani ngai lo thung heti lai hian anupui egale po hi kumsomli pangami ni to in kumsang ni som pakwa thleng po khan grocery dora ala thok ve renga ani po hi me che in ngai tlom tak le rual pol mi tak ni in an building lo na bula thutlenga chuan thoin an chenom tinen chuan anin konfo thin ani amai ro chu kumsang ni som pakwa thlasik lai khan egali chu an chenom pa tanzilanen inbia in chuta asoi chu engthil po thlengani chuan hei hi ka du thlanna ani lawani ti lo shiro a chan chu heta hian minda tlatani ti in soya chu thu soi chuan omje thuk tak chu ani nge ya nima sila chu ti lai chuan fiam thu angmaya a thu soi chu ngai thlak sakni in tu wak ma chuan an ngai sak talem lawa amai ro chu thlasik alo ni chuan abo zui ta dei mai ma se a pasal soidan chuan igali chu anu en koltura anu te khuaa akal thu asoi tlat maya chu thu soi chu a then om te po chuan lo ringin an ngei to sui lem lo nima sila chu ta tang chuan igali chu mi tu ma chuan mu ta reng lovin dora te ba sa te le kholaya te po chuan mu an ta reng lawa mi chen khatina nurlan hniana igali chu engtik nge alo hodon tia an so thin chang po in nurlan chuan nui chung hian alo ho ve chep to ang tia chang mai chenin a hna atanga a chol chang te po chuan ama chawin hun chu a mang fo thina ma se akota pang parking chung chuan ina chuan a ho zia thin thung tum khat phei chu ani ne champha me che cosmetic te ne na mu ani awangin anu bu chu angai hle ni tora an lo ngaya nima sila ni ten chuan a nga ring tho sein a ron le thoyang ti thoringo chu a soi fo thina ma se igali chuan ron le thun reng chu ani thesi lo ani ma se kumsang ni somni pathuma chuan thilthleng kim chu aron in thlak danglam tatlat mai Almaty khuaa chu alum em maya anin building chuan tunma ang thawin air condition alamang ta chuang lo atir lama kan soi rimmak tak mai chuan zwalam apan ta so mai sinet churim chu balhlo pain atanga lo chhuak ani te an jing hlama ma se second floor le
third floor a cheng de chuan chutiang rim om tinuam lo khopa rim chhia chu ngai theidalovin an phun noi da sup maya chuta mi pakhat phei chuan fiam tho hian mi thi to rim anam hle mai ti in a soi chuak yala chu mai ba ka first floor a cheng nu pakhat po in ke chu ka twar thei do lo he tiang rim awak hian ka fa ti po zana an mo tha thei lo pha ti in a soi hial bok ani le chuan building nei tu te lam chuan an complain na chu an ngai sak lo ema wangin building lua tu te chuan police chu an kautar ngot maya police chu local in officer pakhat chuan kongka chu a han kik ta data ma se tu ma chuan an ron chang lo chutia refi an kek nuwa chang tu an om lo awang chuan kongka chu ti setari ngotin chuta in chunga an han lo chuan thilrim chatak chu in chunga chuan alo khat mup maya chu main lavin chwara te chuan leinoi te le balthin khate chu lo om tebin dokan chunga te po chuan pangpar khoina te alo om mai pe alama pangpar te po chu lo khoro zo vek to in mun kil taka hian fan te hi alo in on char boka te chuan pindan lo na chuan pon lo in zarin pindan chungan han lo chuan engkim chu a chiang takwar mai khum hlui to tak le mut bu hlui to tak chunga chuan ruang in tom hlom vek hi wa phun chhuakin alu lam ni om taka chuan ribon sin no hian alo in sui nge a alandana chuan present anga tom ang mai hi ni in pindan chung te la chu plastic le thilthleng tak rim ang maya alo in pol noi wa chuan chung thilte investigator te na an chhe chen zel nuwa chuan tol thana ani nge chu an ring ta hleya in chu ran chu mami anga tom vek ni in me chia ani ti po a hria theya a chan chu me chenai chut a hak wang khani in avun te la chu amar vek ba ka ram sapun ang maya lo thap shopin a vot thlur mai boka chu mai ni lo abul loka chuan nauti lemle in chena chi sang de chu lo om no in apia loka chwara chuan passport hlui to takhi an mu chhuak ta boka chuta chang chuan egali communical ta a mowang wang ani ti kha an che theita ani himi nu a hian bathroom lama po norlan a chu mu wani bele in ani ero chu chhuata lo thu in nawin tui alo in meka te chuan police na engthil nge thleng tia zona an han zo chuan norlan na chuan hi ka nupui nia eiman ka hum himani tia lo chang mai in chi ai me lo le mong chang hian thilthleng dan song de chu asoita a chuta asoida na chuan ka nupui chu chauka hian thia ma se ka thla theilo a chan chu ka hmangai tin asoya chuta asoi zel dana chuan igali chu zanje asiam laya a stroke tu dawanga thi ani thote ambulance ero a kaulo thote le anupui ron chu room lama ada phei nuwa puana atwam phut thote chumi zowa sarang manga atwam phuile vek thote le a chet mai lo dana fan chu on reng thote chebek eng mazat a lei pha thote asoita a tin ataksa chu twam phui vekin engma thlenglo angmain anupui ruang bula chuan a khosata a ma se anupui chu abiakin chang tu omlo ma se abiak reng thole holiday apianga pangpar te chu a hon sak thin thote adam laya abula awmang maya a khosak pui thote le thilpek te po ale sak reng thin thote asoita bok ani nima sila chung thote investigator te na an chet nuwa chuan engtin nge ani theile ti chu anril ro zona umlian ber ni in thil dik lo awm ni nge ya anrit mai ba ka norlan na po chuan lem achang mai ni in an ngai tatlat maya te chuan forensic lam chuan en fiak ngal sung in thil rap thak le eng emu chu an hmungal da chat mai chuta chuan egali luro chu centimeter nga vela se chuan alo khiani ti hmu chua ania in forensic expert chuan chuti ang hliam chu mun sang taka changa atlak wang emo thil sakhat frying pan emo thuthleng mang emo sheipui phong mang te emo wakna ani chu an ring ta hleya chu mai ani lo a ku zung chang le adara te po chuan hliam hu bel ni in mundanga te po hliam alo nei nual boka chungte awang chuan kut in thakna lampang thil ani chu investigator te chuan an ring ta hleya tin hu chui tu te chuan a hliam chu stroke awanga tlu po ni se chutiang anga hliam tam lu tok chu ani theilo tho an soi bok ani hei mai ba ka forensic expert pakhat chu rong omna in chunga chuan hroi ni in chuta chuan chauka te bathroom te le bedroom te chu a in fia
engkim mai chu natna shik omna angmai chuan lo hnok em in an khumata na an man thinga te po engno ma imoto po chu a hotel zel boka chuta khumhnoi lam kopza chuan thilhring engemaw nu ma hilo omin an endikna atang chuan mishing thisen nu ma aum te chu nem hmutin chaukalam chhuata po thisen ni om tak chu motel ani boka heta alandana hian norlan sei angei khan ikali chu chauka athi te chu achiang ta hleya mase eitur asiam laya thi ani lo ti ero chu achiang hle thung chumi ni wan chuan investigator te chuan no chu chhuizom le nga cha charin ama sabera an chenom de chu interview an nei tira chuta chuan tu maina an ngai puimo ngai lo in biak na hlui chu aron lang ta hlo mai chuta an chenom tena an sesel dana chuan igali chu mi se mel chale dung chang thatak ni ma se norlan laka chuan zel tang ang chaw ani thu an soita a dora kalpo hian norlan chuan azui zel china chu mai ba ka igali chuan phone hlui to tak nei en chu chu apasal chuan a chek sak fo ba ka mi pareng reng biak chu a phal lo bur bok ni in an soya in me chedang pakhat po in igali chu a tap chai zui lai a mo thole norlan chuan a puta kaya in chunga a hroi lut lai a mo thote chuta chuan ring taka aw chungin norlan chuan kata chaw ini ang tia igali chu aw khum lai a hriat thu a soi boka chu mai ni lovin igali chen pa pakhat po in igali chu a pasal ne na voi tam tak anin hau thin thu igali na a soi thu ti le na tho a phal lo thu te makeup po man a phal lo thu te a soi ni na soya tum khat po mi panaw pang pakhat hian a bek phor po in mi pa ani awang shim hian a pasal norlan na chuan chutiang mai po chu a phal lo thu a soi ni in a soi boka om ze bera chuan mi pa shim a thik ani ber engba ka hian a bo ma tharokna thatop lama khan igali chuan tu laka po in thiar philim chu atum ro thinin thil engem atanga tlan chhatum angmai hian a chi aina sa hle ni in a soi ta boka le chuan police chuan chu khesu belchiang ta zelin igali na thola dor te po chu tho an zot fia ta ngala chuta chuan igali chuan bana lekha a thelut lawa ma se kumsang ni som pakwa mars thla atang kha na athok to lawani ti an che theita a chu mai ba ka thil e huna dor chu chwa sanin in lama honga chumi hnuwa chuan dora a thopui te chuan an hmu to mia lo ni in alang chu wan tlang ma a igali ai lan nun berna ani soita ani nima sila chulai hmuna CCTV omde chu a that to lo awangin engma infia the ani lo ba ka ari deu to awang khan sem that po an lo tum to lem lo alo ni a kemini wang hian investigator te po chuan igali chu na a chwa san ni ve khan a thinge a hnuwa tha ani zok te tho chu an ngei to a chuta chuan khoi em zok chu ani thei te chu ringin chuta an chhe chen zel na chuan thil dang aron lang chuak le ta a pakhat na i ro stroke awanga thi anga ngai khani in chu a pasal norlan soidan kha ani boka ani soidan kha chuan igali chu eitur asiam lai tluin thomri a hriat vele awatlan pheiwata chuta chhuata alomu awahmu khan a hlo thon imawanga ambulance po a call lo thute asuya le chuan chumi hnuwa adu thlana siamin in chunga chatwana omreng to turin thutlukna asiam ta ani kha heti lai me khian apati na ve thunga chuan chu thilthleng chu in huat na awanga twal tha anima zokin alang nu chuina atanga alan zel danin chumini chuan igali chu a tho pui hlui pakhat nen in hmuin igali chuan lekha a thon chimi pa pakhat mel shiat ani ngei te chu an chang vele ta a tin lekha thon pakhata chuan kei aya tha I phu zok ti alo in ziak ni in an soi boka ma se igali phone chu mo ani la awangin te chia ta ni chu an ring hle thung heta investigator te ngai dana chuan chumini chuan an no in kara in mo thiam lo na aum nge ni chu ringin chuan in mo thiam lo na awang chuan igali chuan anin chu chwa san atumanga ma se norlan bula chuan om adu lo thu a soi vele a thinrim chuan a vu thlota ni a ngain roi khat mai po awak an ring lo hleya le chuan norlan chuan igali thi hnuwa a the thu chu report lavin angoi bo puya vong him turin thutluk na rap thlak tak asiam ani chu an ring hle bok ani chu mai ba ka investigator te le mithiam chen khate po in
chutianga mi pakhatina ahmangai tak mutpui le ruang ne na la cheng don ani chuan ril rolama chian launa engemaw tak an nei thin thu te chung mani chawa omde zinga chuan an tlem lo hle ti te chu an sei war hle boka heti lai me khian service care center a psychiatrist po in chutia an chuan no sei ve bokin chutia ang mi te chuan mani chawa an du ngai lawa thilthleng te po chu theihil rem rum thenin thena chungchanga te po hian in thunun an tum chin viauna a changin anin thunun theilawa a changin anin thunun le em thong ti in asoya chung zong chu norlan chunga thleng mek chu ani reng si ma se forensic medical exam na ero chuan aril ru afim ti chu chian ni in psychiatrist chuan a thil ti omzia po chu a hrechiang hle ni in an soi thunga a chan chu norlan a hian khri malaya puana a khu vek ba ka fan awan ni in an sei boka hei mai ba ka norlan chu reivak lo chung detention a hruai ani lai khan launa le tharum thona lampang thil chu engma alan tir lawa chuta chuan polai tak le nung chang that mel tak hian om thong in zona an zo tan tir lai po khan thil thlen dan chu soinon in ka tha ani lo ka hlaulu tuka engtin ma ka ti lo a thi ti ka shat khan engma ti tur ka shelo ti in asoya heta tang hian no chhui tu te po chuan thil pa ngai mel tak anga lang phena thilthleng sang te chu rem khom le in ama sabera chuan hun kal to lam chon chen thler letna anni masabera chuta chuan igali boni kha sang ni som pakwa mars ni som pakwa ni che ania ama kan soitak bekenga dora changa achwa kha mo ani le to lawa a thopui hlui ne na in motor chuan igali chuan atek sanga igali chuan chu a thian hena chuan ilokal lo ni chuan kalhnan kaniang ti in asoya chu ma se chu tlaidar li le mit nga thonin abak chu are tawangwanga a phone chu in switch off bokin biaklang theilawin a omsui takngal ani kha heti lai me khian norlan an igali chu chauka stroke awangin a thi ti in sei thunga tin a hlo thon ima wangin ambulance a kaulo thule a phum lo thute phuman he kin ruang chu a tom that nuwa bedroom a da thu asoi ani kha nima sila an chui chian zel na atanga alan dan chuan ruang chu ruam man fil tak manga song bol ani ti le en kol ani ti chu a chiang hne thunga chu mai ni lovin exam na atanga result chuak chuan a thi atanga karma sabira igali ruang chu namdoi manga da that ani ti nim nge ani mai pialama chetam takle ani bok te chu an chian zoi te boka in fan po chu khumlam hoi zonga da ani dan te chuan tum nei ra na ruang chu chen ti reng ani ti chu ati chiang hle bok ani hengba ka hian apartment chunga chuan hardware dora thil leina receipt mo ni in chuta chuan tarpaulin te rubber glove te oil cloth te le rim tui siam na tur sa che te po le tel zinga chuan alo til renga heng zong zong hi igali bo nu kar tlem te nuwa leivek ni in poisa lo dong tu po chuan norlan a po chu alo hrichiang ema chuta poisa dong tu chuan kamita min em jenga engma soilawa amit menga chuan hlau thona aumani ti in soi nge le chuan chui tu te chuan in chunglama an chen hnai le electrician pakha chu zona an zot le a chuta anni soidara chuan kumsang ni somni march thla khan thilri na satakle in hnialna an she tho soin thilri takla angmain ari to pa chumi hnuwa chuan are ta chiapa rap thom le beng ching thom po chu aum to lo are chiap mai ti in an soi boka in jinglama chuan norlan chu engma thlenglo angmain na thok torin akal le ngal bok ni in an soi bok ani heiba ka hian chhawnga na acheng an floor bul hnai mi po chuan igali bo ma kar khat bil zet igali chu pona a chwa ngai lo thole tum khat chu kailon bul kong ka bula ading ka hmuwa ma se kong ka bul bak chu a pel ngam lo mel khop mai chumi bak chu motor aum to lo ti in a soi bok ani hemi hnolo ka hian no chei tu te chuan storage room lama chuan thilmak tak mai mu chok le in chu fian hlui to tak mai tui ekina abom kha vek to hi alo ni a ma se thil engkim mai chu evidence atana lakzela ngai wangin chu fian mai po chu a hlu em bok si le chuan chu fiana chuan thil uk engemo thisen ang tak mai muni in chumi wang chuan in fia torin an thon le ta a chu thil an in fiana chuan
chu thil chu thisin nge ni ti le chu thisen chu igali thisin nen alo in mil che awangin investigator terin dana chuan chu thil mang chuan igali luwa chhut ani chu an ring ta hleya nima sila norlan ero chuan chu thil chu lo hnial ngal le vatin bolhlo mai mai nia khafian kha chu igalin sup semnan amang chen ti in ala tangve tla thung ma se apartment chunga chuan not bodum te chi an mleta a chu kitchen cabinet le plate hlui to tak in kara chuan hmuni in igalin thil aziana na ahman chin ani nge a chuta azia topna hnung ber chu mars ni som panga kumsang ni som pakwa khani in athil zia chu voina khan athin rimna aron omle ta kabiak chuan min hal du mai don sia pahlawani ma se khonge ka kalswanang ti in alo inzia kwaw maya chu thil chuan an hu chhina konga nasataka apui thenge ringin investigator the chuan igalinuna mipa ombeya anrin chu anzong le taringota chuta chuan a thian pakhat kaltlangin igali thopui hlui targot sarsanov chu anzong chhuak theita ani nen hian February thla tangkhan lekha te lo in thon tanin in mo thedan torpo an soi don to ni in alanga in igali chuan in lama har satna ani ti shima se akal chil ngai lem lo rum khat phe chu bazar bula cafe pakhata in mudonin chuta chuan igali chuan ala in pe lo tho a soiba ka chumi hnuwa tanga anin biak po to lo tho alo soile tlat maya ma se igali then om te soidana ve thung chuan chumi hunlai chuan norlan chu engma shilo angina oma ma se anupui chu arin hel ruk reng tho an soi thung chu mai ba ka an buildinga chengve pakhat po in he thu hi ron soi bel in rum khat chu postman hian anupui din hmunte aron zota ma se norlan chuan postman chu changlawin aron beng rengot maya nangpon i hmuchak ve thawni lo mi ti in postman chuan a chang ve le ni in a soi bok ani le chuan investigator lam chuan an thushet ang chu rang taka bo zuin uluk takin hnu chuina an lo nei zela heti lai mek hian mithiam te po in norlanan ruang hi kumni chung chelu tuklawa akol the chan chu hria tumin an lo be ve boka chuta alandana chuan in chung tilum mia lo turin fan amanga ni zung engma alu tir lo ba ka chi te po mangtilin athil man te awa chuan ruang kha rei tak akol pha theini in an ngaya ma se kumengi musa hnuwa arim chu thup thei ani ta bik lo in apartment a cheng chen khate po in norlanan atuk ber chu thlasik lai le ni pui lai po a hon mangai lo thole ona khowek thote an sei ve boka chu mai ba ka kumsang ni somni pakhada khan rum khat chu plumber pakhathi engimo chek torin avakala ma se norlan chuan ba tumalo chu lo phalawin a soizel dana chuan anupuina inbol zo a tomno hak thin engma alhak lo tho asoi ni na soya nima sila ba tum chunga chuan thom engma om si lo ti in plumber chuan asoi bok ani ni chuan chhuichian a toplama chuan thil dik tak thleng ang chu alo lang chok tanta a chu thilthlen na ni nge ya an hria dan chu ni in igali chuan in chhosan atumanga a thian pa pula kal atumani norlan chuan ring hlel zui ngalin chumini chuan an no pa chuan anin ti thiam lo nge anga norlan thinrim chuan fian mangin avom avwa emo ani nge anga ma se arin lo lutukin igali chu athita si chuta arang chu thubo tumin chan alata ni in alangta ani ni chuan kumsang ni somni pathum thlasik lai thleng khan igal zuma baya phi thezung chang chu uluk le ngor zwala chhuizel ani ta a investigator the chuan evidence sam tak chu khol khomin ennon le hunte anni le buka chuta chuan komni chung zong khan norlan hun kal tole anung chang chu chhuichian ni in engkim mai chuan chu twal thana chu thup mai ni lavin uluk taka ruak manna tumreng wanga he twal thana he thlenga ne ti chu atilang chang veu maya tin psychological le psychiatrist doctor te po chuan norlan chu aril ru afim beka ril ru lama engma thatlo na ani lo thu anno sei ve boka chu mai ni lavin mi thiam ne chuan swalna in ti do da na le twal thana te chu ataka ti ve chakna ang ani chin thu chu an sei le zela eta tang hian norlan chuan anupu chu mangain thla theilo ang hialin omma se mi the chunga chuan lainat na engma alam tia lo ti atilang chiang hle thung
tin nu chui tu te chuan anu pui thi nuwa a thil ti dan chu uluk takin an je chiang le a tran puina zong lawa a bo dan chu lem chan ang mai in a chua chuan lam a siam char char ba ka egali chu khoya ma kal lo ang mai in abula chuan a khosak chhun zum ti renga chu mai ni lavin pasalina ati tur anniversary a piang lo fo thin ang le a chung te hne na thil le tur a ron ken thin ang nun chu a kal san lawa ati chhun zum reng jok ni na lang eba ka hian kumsang ni somni pakhat ni puilai khan norlan chuan thuthleng se ya not nu che in chu egali se angin alantira chuta chuan kanu adam that ve le kalo let le patang ti alo zeka ma se chu thil ati chan e ro tu ma in an che thiam lo thung de chuan hu chui tu de chuan twal tha dan chu an ngei to cheng le ta a egali chuan chwa adu hle thina ma se norlan chuan in sum man lawin awani in alang chu twal tha na chu atum lok lo po ni ma se ruang a thuk ruwa engma se chak lo boka chu chuan thiam lo a chan tir to shim boka ma se tum lok reng wanga twal thana nu ma om ang chu a tlem im wangin ngai to chhun zum zel the ero chu ani thong ti chuan anin hnia lai takin norlan chuan volo ma se aril ru in ro hmana alo siam lok diam to a ama chawa a om hun chu changin a cheta phut ni berin alang in arwang thuplat anupui chu atop thlengin stroke awanga thi ani ti in a soitlata ma se an chhe chana chuan chu thidi tok lo angin alang thunga ti chuan kumle hnuwa po athi chan dik tak chu ria chen theini talovin an chhe zelna chuan egali luru khi kha an in chiang lia chuta anu ma chu fiana wak no ni ngein alanga apian zia tur ang chu lang thei bukin avok lai chuan egali chu ading ani lo puin a thuanga chunglama tanga fian sir zonga wak ni ngein alang bok ani ti chuan chumi hnuwa chuan storage room chu en fiale ni in chuta chuan thil dang dang po an hu chuak le a chuta storage room a chuan chanchin ro kho phe khok bo hlui tak chunga hian in nei zung bun le samtlem te puan thema tuam hi mu ani le ta a chung thil an hmu chwa te chuan nu chui tu te po chu ati then ur tak zet ani ber engkim chuan thilthleng chu rong taka thil ti ani ti atilang chiang imema norlan chuan ikali chu khoya ma akal bo lo nan room chunga chuan ada dingin alang ta a alaka tanga kalbo te chu aphalo ni berin alang bok ani ti chuan hemin hnu a hian norlan child chu nei ni in chuta chuan norlan chuan anupui notbu chu anhena pile le turin angena ma se prosecutor lam chuan an lo rem ti lo hle thung tin egali hian chungte anei to lo tluk anga ngai ania ma se awnaw pa mundanga cheng chuan chung hun chung zonga afarnu alo thereng to ti a hria chuan ariru ana in sheom ati mema a chan chu an chung kwa chu anin polo ba ka anin bitam lovin egalinin po chuan anin biak lo na arei to ba ka afarnu chuan abidu ri lo ni in alo ngai maya ma se afarnu athi to ti a han hria chuan atwana sa in tuma in engma an chilo chu mak ati mema heti lai me khian norlan poin ko ta chuan athil ti chu ama tan chawati ani lo thole an pahni ta na thazok tor ani thu alo la soi ham hama chu mai ba ka tan ina tang tora an hroi lai te po chuan alo soi fo to thin chu soi len khuaa abula kha ka du mai chaw ani ti in aw tora le chuan norlan chuma baya fa thu boi chu kumsang ni somni pathuma khan ngai to thatle ni in prosecutor chuan chung athil ti te chu chiatna nasa tak thlen thei ani awangin le tol thatu nge ani awanga thiam lo chantir nge tur chuan a phuta a chu mai ba ka ruang a thuk ruwa nu chuina tur kong nasa takin athi khotlai ni in a soi bok ani nima sela tumreng wanga twal thana ani ti fin fiana chiang tak chu a defense lam te ro chuan a om lo tholo sein norlan na po chuan thu a soi ve le boka chuta chuan tuma ti nat ka du lo keima chawa om kha ka du lawa atel lo chuan nun dan tor po ka shilawa ka engki mania ka hmanga iboka egal katina che ni chuan khongai takin min ngai dam ro ti in a soi zuya ma se ngai dam dil tor chuan atlai to lutok somnga pahni mi norlan chuma baya fa chu ko chung chela tang tora thiam lo chantir ani suita ani heiba ka hian anom na building po chu thu boi ngai to ani hnuwa hian rei tak khar ani zuya
building a cheng ti po chu in son chhuak vekin mi reng chuan chu building chu an chi hlei baka abul maya building danga cheng ti po chuan an nei thangam meu to lo bok ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khau le the chu alo ni le ta a he case sung sanga in ngai dan te hi comment section lama in lo sei vele chho don ya